Model Veng yma lo indin dan a ziaktu Pu F Thanghula, Model Veng yma President hmasa ber leh Central yma President lo ni tawh a ni. Kum sanga zakua 78 kha Model Veng pian kum, Model Veng yma Branch din kum ni bawk a ni a, Model Veng tan kum pawimawh bik leh hriat reng tlak a ni. Kum 1978 hma lam kha chuan Mission Veng kan nih ve mai bak chu veng hming hran kan la inbuah lo va. Amaherawh chu mi tam takin Thlanmual Veng min tih tawh tlat avangin chutiang chu nih hlen mai kan hlau chan tawh a ni. Chung lai chuan Mission Veng chhungah Social Organization tlawmngai pawl pathum a awm thin a. Tuikhuah tlang thalai pawl an awm a, Venglai Welfare Organisation, VWO, tuna Mission Veng yma North Branch huam chhungah hian a awm bawk a. A pathumna chu Dawrkai Veng Youth Organisation, DYO, tuna Mission Veng yma South Branch huam chhungah hian a awm a. Heng pawl te hi an chak hle a, veng chhung tan an tangkaiin an chhen fak awm em em a ni. Mission veng thlangah Thalai hmasawn pawl, GHP, a awm a, Kulikawnah erawh chuan yma tha takin a ding tawh a, DYO member te kan ni ve hlawm a, a then chuan Kulikawn yma an zawm ve nual bawk. Kan chhehvel tlawmngai pawl hrang hrang ten veng chhung tana thahnem ngai taka chan an han la suau suau mai han hmuh chuan eng pawl ber emaw han din ve a, mahni veng chhung han cheibawl ve chakna kan nei lian ve ta hle mai a. Chutih rualin thlanmual veng nih hlen mai hlauhn leh chumi pumpelh nan veng hming hran invuah ve vat tulin kan hre bawk a. Chutiang chuan eng pawl nge kan din anga, veng hmingah enge kan sak ang tih chu pa ho awmkhawmna apianga sawi a ni ta a. Pawl din chungchanga kan ngaihtuah dan tlangpui chu hetiang a ni. Eng pawl pawh hi hruaitute an that a, mi hruai dan an thiam chuan vengin a that pui zel ni maiin a lang a. Amaherawh chu mahni veng chhung chauha chet tlatna tur pawl din aiin Zoram pum huapa pawl lian ding sa zawm ve mai hi kan hlawkpui zawk kan beisei a ni. Yma hi Zoram huap, pawl lian, kan missionary thenkhatte leh kohhran leh zirna lama a hnar kaituten Uluk taka Pathian rawn chunga kum 1935 a an lo din. Tun thlenga khawtlang nun tipui sui a, tithawvengtu la ni zel hi zawm tlakah kan ngai. Mission Veng yma a tira YLA din chhuahna hmun ni si, hun rei tak yma lo pil bo ta mai hi vanduai thlakin kan hria a. A pianna hmun Mission Veng chhung ngeia han thar thawh leh tu nih hi phur awmin kan hria. Chuvangin yma Branch din kan rel thlu ta a ni. Mak ang reng tak chu khati hun laia Mission Veng chhunga yma Branch a han ding tur kha lawmpui chu sawi loh, khawtlang hruaitute zingah pawh helhkam fe fe an awm hlawm a. Mahse kan din duh chhan kha tha tawkah ngaiin kan din ta tho a ni. Tun hnua han thlir let hian kan yma zo ta vek mai hian min ti lawmin Helaia a bul chantu kan lo ni kha ti fuhah kan inngai. Yma Branch kan din rualin veng hming phuah nghal a tul a. Thlanmual veng min tih chan tawh mai avanga nih hlen chu kan duh si lo va, ngun taka kan ngaihtuah ho hnuin Model veng tih chu kan thlang ta a, kan thlan chhan pawh hetiang a ni. Model awmzia entawn tlak kan ni e kan tihna lam ni lovin, District Council hotuten school entawn tlak a tha. Model School helaia an lo din hming chawi hian Model veng ni ila, kan veng khawtlang nun pawh a hming pu zo tura keimahni kan infuihna ni nghal se kan ti a ni. Chutianga yma Branch din leh veng hming atana model rawtna pawm fel a nih hnu chuan yma hruaitute thlanna buatsaih nghal a ni ta a ni. Model veng yma election hmasa ber chu kum 1978 ah hetiang hian hman a ni. A hmun, Pu Lallawmzuala in, a hun, ni 11 thlali 1978, zan dar sarih, thlanpuitute, Pu ZV Lalmawia, Captain Zolura, Thlantlinte, President F Thanghula, Vice President B Khualchhawna, Secretary VL Vuana Hnamte, Assistant Secretary Lallawmzuala, Treasurer C Lalmuankima, Finance Secretary Lalsangliana. Yma Membership Fee, Dulikhawn chawpa member kan han ziak lut chu kan vaiin 72 kan ni. Veng chhunga nu leh pa pawh kan tel vek. Inthlanna a thingpui inhauna senso chu cheng 24 leh duli a ni. Model Veng yma Committee hmasa ber hetiang hian neih a ni. A hmun, Pu B Khualchhawna in, a hun, ni 20 thlali sangkhazakua 78 zan dar sarih. Thurel thenkhat te, Thurel pakhatna, Kan veng hi thlanmual veng ni tawh lovin model veng ni tawh se tih rawtna chu a tha kan ti a. Thlanmual veng, Mission veng ti tawh lovin model veng, Mission veng ti tawh ila kan ti. Hei hi official-a veng hming nem nghehna a ni. Thurel pahnihna, Model vengah yma kan lo din ve tawh avangin Galilee veng yma member kan nihna chu inhlih a tha kan ti a. Kan inhlihna chu lehkha ngeiin hrilh ni se kan ti. Galilee veng hi Khasi veng saw a ni. Thurel pathumna, Committee member atan mi pakua heng mite hi kan ruat. Nula Lalnghakleli, Pu Thangtinchhuaha, Nula Lalchawiliani, Nula Vanlalhmuaki, Pu Ke Ropara, Pu Lalliana, Nula Lalhmangaih, Pu Vi Rohmingliana, Tlangval Lalengliana. Tluang tak leh phur takin kan kal chho zel a, kan din kum la la hian ni 12, thla 12, sangkha zakua 78 ah lengkhawm zai intihsiakna Central yma huaihawta dawrpui ME School-a neiah kan tel ve nghal a, lawmman pathumna belpui kan la nghe nghe a, a lawm nan zai ho zawng leh committee member te Pu F. Lalmawia'n a inah chawhlui a kilpui. Model veng yma tana sulsutute leh a dintir atanga vawiin ni thlenga pawl leh khawtlang tana theihtawp lo chhuah tawhte zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a. Chutih rualin vanduaithlak taka mual min lo liamsan tawhte kan ngaih a bang thei lo. Hei chen min lo hruai tawhna avangin Pathian hnenah lawmthu kan sawi a, hma lam hunah pawh lungrual taka thawk ho zel turin min hruai zel se tih chu kan tawngtaina ni theuh rawh se.